เนี่ยข้าเป็นDawhkan ringเดียวทั่วมันก็เลยringรวยเดียวทั่วเนี่ยที่ฮันให้เสียกเดียวเล็กแต่พอก็เลยนี่สักกันเชียร์ปรงMizoram State Commission for Women the Mizoram State Commission for Women Act 2004 le the Mizoram State Commission for Women's Rules 2008 noya din ni in chairperson ba ka hian member pasari meichhia ruatur an ni chuan member secretary hi sarkar group A officer social welfare department mi ani tur ani bokani he commission hian mo phurna le ti tur tam takaneya meichhia te hum him ani theina tur atan te an dikna chanvo hum hal sakna ta na kong chi sang sanga mala tur le India dan pui le anwai dan siam te po meichhia te tan a that fam kim lo chuan en nona asiam that dan tur rotna pulu thei hial tu tura siam ani Mizoram chunga ngei po meichhia har satna le leilen na tuarte tam tak an hena hian tulutin face tam tak an chingfel to thina hetiang ani wang hian chairperson le member te hi meiche hum him na le mason na ta na mitui chil mi le na thok pe hriatna le fin na po nei thatok experience nga tak mai an ni he tul em ani tuna kan chairperson ni lai hi khatiang anga chairperson tur kan zon lai khan Mizoram Sarkar in Women Commission atana ruatura kan ngai to na lo lu lai khan abai data le documents kharon submit turing kan share tira birth certificate tepo ron submit in chuta chuan kumsang khajakwa somruka piang ani wangin department lam chuan appoint thelo na ani kan thelawa kum khat kha alaneya appointment kan pek hun lai khan kum somruk le panga ala tling lo ani chuanin department lam chuan appoint thelo ni na kan thelo tun hnuwa soiom hi chu soi to angin zirchian me kani tin kan shat angin hei mitam tak chu birth certificate le sarkaran kum te po alo in mil lo ve fawa khatiang khanin ani po kha khatiang kha in mil lo kha alo om ve ani maya kan ngaya tin abik takin hei tuna hi chuanin kan hanzir chiang chho me ka eng emote kan joint secretary han aboi pui chho me kani tin pichan dami hi abik takin han soi tamai meila hun rei lo te chung hetianga Mizoram State Commission for Women ani hian case hi aching fel nem man to em meya achin fel sa te pithar te point min shil thei karinga chu ama hi a thare u ve ni iti mei tiang a tha em meya chu wang chuanin tuna hian ama case pai kan zir chiang chho meka member wa thar chungchang kha chuanin hei in chat angin sarkar thalo pian chuan kalphung te kan no ti dang lam be du thina kalphung thara hianin engpo ni ta se aizol mi hli remember an lo ruata case hi chim lama te mar kho chak lama te mun sang sanga om ve a chu wang chuanin engpo ni ta se member bang then khatte po khan om boka i han zir chiang lok teng u mun sang sanga mi te hi i point ve teng u ti khan kan han soi khoma chu ti lai chuanin member an lo appoint dan hi kan han zir chiang pe thar te han soi sak lok me te se ka soi swal pal te po ka hlau halai ta ka kha Mizoram State Commission for Women chairperson to Dawhkan dami biodata kan kan di khan hi about certificate ron ne ron pe kunya 1960 apian chuan pi na so yang khan member hi athar vet irot ti ang u ti kha kan sarkar nai dan ni ya chuan member hi mei cha hi pasari irot the nya pathum an mani thuin an ba ma pali khan cha chu an han zir chianga an banut don khan appointment kha kan han en chiang ta appointment order ra hian dan kha noya khan lo appoint tlat lo mai ni Mizoram State Commission for Women Act and Rules kha engma sei lo om lawa chu bang chuan executive order pa ngai ang hian in the interest of public service in with immediate effect and until further order ti ka fan lo appoint na bang hian dan fa invoke ka bang le ka kan ta na ren talawa chu bang chuan executive order ang yang khan executive order ko in ti dan thin pa ngai until further order ni ne o bang khan further order in that supersede ta
ta hi chuanin kan hana point thar le na hi chuanin hian in exercise of the powers conferred by Mizoram women rules ti in kan han kuat thapa ti chuan kan hana point thar ta mi pasari an thar hi ra chu ta hianin eng allowance te nge an mu thei ti te po ziak ni in tin he appointment tui zo khi a valid lawang ti kan lau ta ni chu warding hi natin ai du chuan in en chiang anga appointment po lo ni lawan nominate ti an lo mana wang khan appoint zui an ni box si lawa tin nan lo thokin meet case khan lo rem ve bor box si a kha wang khan I an thil lo ti to te kha thil valid lawam te ni wangin kan order thara hian a saving clause kan da sakta an lo re to te a valid te na dura tan khan kan bel bo kan ni ti lai te khan ni ta sela chuan member kum bi thia chungchang khatlem han sei zaw le deuh thiak ngai chu Mizoram an central dan zul zui khan kum samruk panga an ni thleng ti le apoi lai kum samruk panga la thing lo tur ani ti kha kan lo la ve to pa chuan ma se ni state ti dan te kan han en chianga gowa te hi chuan upper age limit hin lo fix reng lowa lower age limit zo hin lo fix a kum samli ai no pang an ni tur ani lo ten lo tia in West Bengal chuan upper age limit hi kum samsari an lo da poka achan chu social welfare hi specificing eng list ama constitution a omlova concurrent list tura kan nga ya khati ni chuan central act anga kal kher kha lo ngai lowa state in an duangin dan an lo siam mai lo ni mela chu wang chuan ke ni po in kan dan hi en thata ngai ni hi si in pi soyam khan kan han en chiang meka achan chu tu na kan han appoint ko ka appointment all ta hi in en chuan na 1964 1960 piang ten lo ni ta kum khat lek an han tho an soka I han thua le maya mission han appoint le sep kha a commission na kha a smooth thei don lo reng a chu wang chuan mi state ti dan kan zil chianga a ti thei dan ang han siam that tu min tiang ang khan ma kan la be mek bo kan ti lai te kha e kan han sei bel duwa tin pi sei bel chana kan khan tuna member pasari thar kan ro thi chu district lung le te champhai te sia ha te an tel to a chu tiang ang chuan in dan lama mi thiam tak tak te po kan tela tiang ang khan mi thatur kha kan zong ve ni kan zon na lama hian han sei thui tai la I champhai te phei chu an di si hlui te kha mi tha mi lo zon te kan ti ni chu tiang ang chuan in tu in emaw a chairperson ani emaw minister in emaw a du zong a than ang khan ni lo ni ti lai te kan sel tel le kan lo ne politics in rol lo chiang khop mai kapia ni chu MNF kan September ni thua khen kha hun an te a pa tura mo in ta khan chu sarkar ni le ti an halak khang kha chu se ang khanin I ke ni chuan document aron submit kha kan poma sarkar point valida anga yani a birth certificate kha hawang khanin kan ti hianin kan zir chhomek zela kan soi ang khanin tuna hianin kan dan shim a po hi ti that chho ti me tiang adik dewa han kal dana kha a omem ti kha kan ngai to chho dewa khatia anni ina khatia nga enge ni ni kwa lo bang turani mai na bang turani ti kha chu ke man ni chan min border shan lo achana chu danang thap khan thil kan ti jok ani kuma pel pomla ka hram da kha zir chen zo kilami ni lo ya kumala pel lo wa birth certificate hian MNF-in press reference an le aga chuan samni le song por ba kong song lo ti ton ti ha kha chu kan thre ve lo wa zum chi hi nei lai ta kha bi zir chen chu nia kum kan chu tiangin khatilai pon ni chuan kum chi ni ti om zia khan entinan mitam tak tu na kan officer ho po han kum pahnin nei fo ta ni an kum tak le kum tak lo kha an nei deuh furta a kha wang khanin lo lam te po eng ti nge khalai khanin ron dan tur te kan ngai to chhovel mek zel ani kan pom achan chu I birth certificate ron thelu ro kan tia aron thelu ta hei hi nia in lu chuan in hei hi om ta mo hei hi kan pom chu ni ta phot me a education ange a sarkar kum kha chu kan vashat pui to lawa ke ni chuan hei hi appointment kan pek do na aron thelu kha kan pom ani top me a chiang me tiru ti khan last one mai kan to le department thil ni tho ma se minister in a press conference nei kan politics sil de han so kha lu thei lo ta tuna kan zo da kal se la khan ani chuan
tulam minan puna cheu chepiam sorkar tukal thar man se in satna anasa an dina ya ga chu ati thari dina ani them to nai chana tang adik lawlom mi kha kan zong tu tinge om tur ang eligible le tur thata ka thok thei tur ti ha kan ngai to lai khan ani hi kan ril ro lo oma chu tia anga ani kan vadu sak ngor wang ani chuang lo tin a case kha pithar te exam nge tu na po na lo en to kha case za patni ve hi an boy pui to an case hi tia case an ti kan i an na mai lo ani ti lai te ha kan soi mai me nga chung kwa in ti boy te an lo nya nu pa in ti boy te khati khan ni le han chut puya thure ngai te ni khat mai po ti sel thei lo thi lang te ni ta chu tia ang chu zatwang hi an en to a chu wa chuan 80% ve chu kan ching sel ton ti mi tok mai tro ani le a theng